mitam taktena anrin dana chuan beauty pageant thlanna hi mele lan dana chau an te thin angin an ngai thina chuti lain then khat ero chuan chung pageant thlan a telte tan chuan lokna na satak a thlen thu an soi vele thunga a chan chu mi ho satak tak le thil ti thei tak tak te an hmel shet pha mai pialama an din hmunda chu kang dor thein komlama lanau deuh tan phei chuan heng in ilna te hian din hmun tha zoka hlangkai thei tura chan thratin reng a chhop chhuwa sak thin thu te an soi thin ani ole voina a chan chin kan ngai thlak tur po hi chu tiang jing mi chu ni in kumsom pasari mi chau alani a national beauty contest a chuan pahnina din hmun ron chelin mi sang chuang ma chuan lu zo takle injing tok takhian aron in lana ma se anu a chuan chonu chu mangai na khura chuan tlulotin alo swang to thin mangai na thon tu chu a zo chhole ta a heta abial pa hi kumsom ni pakhat mi chaulani in sumdong ho satak mai ani a heng a ho sakna mang hian thil ati thei thinin sum le thil pek tam tak mang hian abial nu chu atwatna alantir thin nge nge a atira chuan anin le china chu fairy tale ang maya ngai nom le nuam ani boka ma se chu nu chuan amma huna engthil hlom nge lo thleng don ti chu angai to phau lo mai chu mai ba ka anin mangai na chuan sum alo inrol tak china phe chuan boina chu aron om chun som tak nga zat maya he thil thleng hi movie ang mai maya thon thoni lawin atak nge ya tol thana thleng ani a tuntum kan video a chuan heng thil sang sang phena thil om te hi ngai thla khona kan nei don ani he thil thlenna hmun hi Jialam district ani in Hanoi Vietnam bula thil thleng ani a helai hmun hi Red River dia mitina an shiat lar tak mai bula om ni in he Red River hi Southeast Asia chuan apui mo hle maya chung le chu Yunnan China in Chanian Northern Vietnam alwang luta the chuan Red River hi kilometer sang khaza lai sei ni in Mother River of Northern Vietnam ki te puin an lo soi china abul chia Hanoi chu mi puiti dam kho chhona na puimo tak ni tel bokin ni tin mai chuan chulai hmuna chuan sanghaman tu te chuan sangha te an man thin mai pi alama insum don ton na konga loi puimo tak mai ani boka ma se tu ma rengin he lui an nu na hnar pakhatia an soi hi tol thana chungchanga thurukin thupna hmun ani ti reng chu an re selo October ni som pathum kumsang ni som ni pathum chundar som pahni le achan ve ani chuan to chu athiangin van ti po chu apol nal me pialama chum ti po chu vengin boruak chu athiang tha em ema te chuan ni dang ang bokin Red River a chuan gilam mi no patuak te chu sangha man torin mau hmunga siam longa chuangin an chhok lia helai hmuna hian akuma kum chuang sangha an lo man to awangin he lui chungchang po hi an shebel to hle boka te chuan an lian te an den zo hnu chuan an lian te wawkam lama chuan potorin ro man an siama hetia wawkam an thleng trep don ti a hian anom na atanga meter somthum hla chuan thil lang mak tak mai chu an huta a chu thil chu atira chuan mishing kelem emo timain thomna dora an thil zo chwa tor milem anin beltir thina akilem khamo an ti awan chuan an ngai sak do lem lawa achan chu chu luya chuan an lo che than to awangin thil maktam tak chu an lo hmu fo to thin ba ka thil poi ani po ring lo chuan an lo ngai sak lem lawa ma se an nei tel tel hnuwa chuan chu ke an hmu chu alem ni lovin ataka ni ti chu an chetatlat mai amai ro chu maktak main chu mi te nu pa chuan chi ai hmel le hlau hmel po chu an po ho lo thung achan chu kan seita kang khan luilama che tam ani awangin tuipuya chuan voi tam tak mishing ruang chu lo hmu fo to thinin a then chu mani in thatile zuang thatinen lam chuan an lo hmu fo to a achang chuan chung ruang te chu tuipuya an umrei to awangin luya sangha te chuan an taksa peng te chu lo eiral ta thinin chung thil chu ani tan chuan thil thar ani lawa chumi wang tak chuan chulai hmuna ke an hmu po chuan lo thona po kha an nei lo tareng ani kha ma se minute rei lo te hnuwa sanghaman tu dang tho hian tui chunga mishing lu ron lang chu ron hmu vel in chuta se chuan sanghaman tu te nu pa po chuan mak an ti ta emema chu thil thleng chu ti pal ani lo ani ti chu an thi chiangin mi tu emo in tumlok nei takin chu taksa chu achan soma tuya chuan apai thla ti chu alang chiang hle bok ani te chuan sanghaman tu te nu pa chuan man mo takin police chu an kol ta ngal fata ma se police lam chuan an lo ngei ven saklem lo achan chu hetiang report hi alu hnim thin ema wangin ngai khata an lo ngai deuh meya
chu mai ba ka chu tuipuya chuan che sualna atam ema wangle poi khoina nilawa van doina tok an omnol thina wangin police po chuan tuitla ruang pa ngai ni anga yin ngai samdeu le man hmo lo deuh hian an lo om phang hi a ma se tlai lamdar thum li achan ve arani chuan sangaman to te no pa chuan mishing ke an hmo ma sakber na hmun tuipui kam lam chu pan le in sanga man le tuma anin ro man le mek lai chuan waw kam bol na ya chuan thil mak tak mai an mani barak khai tu chu mulin nimte chu tho hian alo bom noi noi maya chumi wan chuan sanghaman tu te no pa chu chulai hmun en fia tur chuan kal le in atira chuan thil danglam engma an hmusan lawa ma se an chevel chu lorim chele thungin sanga thi torim te po chu anam hiala ye chuan thil dik lau om ti chu sia in chulai mol zo chu ke te chuan an han tlo kwal vela chuta bol hlo om noi kara chuan simin le tharlam tak mai chu mulin nu pa te chuan mak an ti zo hle maya engwangin nge chulai hmun tui omna chuan simin chu om ti ngei to na chu nin lungle chirta chu an haidar ta a anua chuan blanket sin thesan ang deuh kai omna chu mu chhuak in ahma loka mishing ke an lo hmu to te chu an ra chhuak ta bok nen chu an thil to na chuan thil dik lo tak in phum ru awm nge chu ringin che swal pal ani lo ani ti le thil serious te pui tak ani ti te chu an ra chhuak ta a chumi ni wang chuan rang taka police chu bele ngalin thil thlen dan kim chang tak chu an ba hril zui tak ngal ani chuta ze chuan police te po chuan thil in thop awm ti chu lo hre thiam ngal mai in an ron ngai serious chhobe ta a hemi hnuah hian Hanoi police chuan nu chui turin detective le forensic lampang te chu thil thlen na hmuna chuan an tir chhuak ta bata an ni lampo chuan theitop chho chui ngalin nimkara simin an indikna chuan blanket hlui to tak mai kisen kai chu hmu chhawni in chu blanket chu shui lian le shol tak manga tron ani nge nge a hemi hnuah hian nu chui tu te chuan shui chu chep chat le in chu blanket chunga chuan mishing taksa chan som vek chu hmu ani ta a chu vele police chuan thil thlen na hmun chu tu ma kalpo thelo tura dang ngal vekin chulai chevela chuan taksa peng dang an hmule in bi sein waw kam lam te po chu police chuan an en kwal le vek buka chu chuan hun rei lo te hnuwa taksa peng dang te po chu police chuan an hmu chhuah bil zui ta ani hemi hnuah hian nu chui tu forensic department te chuan taksa peng sang sang an charte an han bel chen hnuah chuan chu ruang van doi na tok tu chu kumsom hni mi ani ti an thre chhuak ta a tin arwang chu thomhno engma in bel lawa hmoni in alo troi then to nge nge a chu mai ni lovin ataksa te chuan pem tam tak lo omin chu mei che chuan athisen a hlo hnem ema wanga boral ani hmela mun hni lai mai a o ma le athina chuan vi na hnu ma hmu ani bok ani te chuan he twal thana hian hu chui tu te chuan ngei dat nge tak nei ngalin he mei che hian beithut atok ni in an jing dewa achan chu beilet na hun le beilet na chance anei lo ni in alang ma se chu zong aya thil poi zok chu he twal thana thleng hi ro man fel tak manga ti ani di le twal that tu hian he mi chenun na alak hian nu ma engma chu nu chhialawin asol nu te chu engkim fel fai takin akal san ti chu ni a tin poi khoi tu hian mi che taksa hi achandar ni em ema mun sang sanga te chuan da in police tena an hu chhoina konga ma an son theilo nan poi khoi tu hian heng thil zong song hi ati ni pu in asiata ma se he thil thleng hi twal thana satlia ani lawa uluk taka ro man siam ni in poi khoi tu hi anun rongin leinat na pakhat ma ani lo ti chu asia the hle thung ani amai ro chu tungi he mi che hi ni ta anga aboral ma hian achunga engthil nge thlengang le engwanga thangi ani ti zona ti chu atam te em ema chumi ni wan chuan police chuan an rama chuan mi bo report omlo te chu ngun taka chuin poi khoi tu ol sam taka man chho ani theinan hian mi puite hmule sia thein chung thil thleng chung chang te chu tv ya te po an chho ter nge nge a chu te rwal chuan tu ma in he case ol sam taka an chui chho thei po an jing lawa ma se ni khathil thu le ka mo so na bung thar zo kai ta ngalin he mi cherwang hi tungi ani ti chu an ri chhuak thei don ta ani heta van loina tok tu me che hi ho yan ni ti ni in kumsom paruk mi chau ani a kumsang ni paruka khan badin district a Hanoi khwa lo piangin Hanoi Academy of Theatre and Cinema hian thila zerba ka chuta chon part time angin athok tel ngal boka ton nai mai khan Miss Awodai Vietnam
kumsang ni somni pahni thlanna khan pahni na din mun alo chel tong nge a chuta chuan Vietnam nam thom no chu ron ha chuakin amoina te chu aron nan chhuatira ani na taka chuan me chenaran chung ko khosak har sa taka tanga sailian tan chuan he konte si apoimo in mel thatna te na chau alo ni lo bok nen an tan chuan chan thatak ani theya tin he konte sian an tan mo hun eng tak chu siam sak thein an do thu sam puitlin na konga te mi shiat an hlo pha theinan ti le mani injin tok na an ne nan te ani deuh bera om zia bera chuan me chetam tak tan he konte si bung thar kai na tora rabi poimo tak ti te puin an soi thin bok ani chutian chuan nei po chu a thalaka chuan mi chengin le tak le nal tak angin alanga amit ming fia tak mai le apian moi tak te awang chuan a thalaka chuan alang tha in ado thu sam ti po chu a nget em ema he mai ba ka mitum ro tak alo ni bok nen entertainment industry a zon lo a Vietnam rama me chelar tak ni chu ado thu samani a ye chuan beauty pageant contest a pahni na din hun a ho tak nuwa chuan mi ti sia chu ron hlo chhotel telin company chen khatinen chuan anin rem siama chung company thil te chu faksak theinin magazine tan photoshoot te ani chin boka chutia alar chhauta ka tang phei chuan social media lama chuan ron tam chhole in ani tin hun man dan de chu social media chuan atilang jing ta hle maya chunga chuan ani tin hun man dan mai ba ka athil ti thatte tlom nga ya athil ti tile athil phalna lampang tarlan te chu social media chuan post po theinin ama ngai sang tu fansrin om tak tak te po ani nola mi te chuan anun chu tha an ti in enton tlak po an ti hle bok ani ma se nei hian ani tin hun man dan te social media lama chuan post thin ma se maktak main mangai na lam emo angai song lampang emo hi a post ria tur om ngai mi lawa chu thil maktak awan chuan police te po chuan annu chhina chuan chik le zol taka lo enin he thina hian engwanga ama kher hi bitum chat nge ani te chu police zona anita a chumi wan chuan annu chhina po nei chungchang chu olok le zola chhui chu tum le in ani tin hun man dan te po olok taka chui chian an tum ta ani le chuan amma sabera anu le apa te chu bing sapotin ani tin hun man dan le athil ti thin ol sam taka an sha thena na ni a chuta chuan anu le apa te chuan tharuk liam ta atanga an ina tanga ain son chwa tho chu lo sein mania chuan azirna le atnalama ain sorbin thei an rin ba ka ati that thei zok an rin awanga ain son chwa thu an lo soya atira chuan anu le apa te po chuan an han ngai to biawa ma se anu chuan an fano chu puitlin lam apan to nia an ngai awangin le ama in tawdel atumna te chu an support ta ani ma se maktak main october ni som pakhata khan nei chu chen sia tapin about dei maya chumi wan chuan anu le pa te ngai thalo chuan an fano thian te azirlai puite le skula anmen sha te chu an fano chungchanga chuan hriat an nei ringin zona an zo thloma ma se to ma reng chuan engma soitor an no hra selo de chuan october ni som palia police chuan nei taksa ni nge ya an she chu Reddy Vara Khan an charta a arwang ani nge yem ti hriat nan hian anu le apa te chu en fia tir ni in atira chuan anu chuan a fanu ruang ani chu a ring lo tlat maya ma se uluk taka en fia ani hnuwa chuan a kere ka nei luta sta tu in chu chu hmuni in dine te satang po in ama nge ni ti chu an ron nem pi ta ani chutian chuan nei nu po chu a fanu ani ang ti ring phal lo hle ma se chiang takin dine test report le a kere ka ata tu chuan a fanu ani nge ni ti chu ron sha tirin ril runa thlak via ma se thudik chu a pomangai sia chuti ro chuan anu le apa te chuan an fanu thorim zia le angil nei zia te chu soi cham chi rengin melma anei po an jing lo hiala tin azar na lampang ani emo anna lam emo po ni se ni chuan a thei top chu chho thinin chutiang khopa mi fil le tai ma chuan engtin nge mi poi a soyanga achunga vanwai thleng tur khophian tunge alo ti thin ri mangle ti ngai to chuan nei chung de chu an boina sem ema ma se uluk le zola police tena an chui hnuwa chuan nei chu achung tena an rin ang emema me che fam kim chu alo ni lo ani ti chu an chata tlat mai engi muni tak thel chalo in thop om nge in an chata ani ti chuan chumi a chin ni hnuwa phei chuan police chuan rim le zolin thei top chu en nei khe chu chui chian ani in tu ti hne na tang emo chuan thu thar thatak mai an nu chheina konga bung thar kai na tur chu an hre ta hlawa
chuta chuan nei chu Hanoi khwa building pakhata apartment a an hmu tawmna ber ani tho chu police chuan thi chhuakin police chuan rang takin building CCTV chu an check tak hala chuta chuan thilpui mo tak mai chu hmu chhuani in chuta CCTV atanga alandana chuan nei le mi pa pakhat kumsom thuma tanga kumsom ni in cardboard vel chu building lam an pan lai hmu ani a nima sila chumi building an lu hnuwa chuan nei lo chhuak le lai chu motor om ta reng reng lawa hemi ni wang hian police chuan chopa chu tungi ani a nei chu a hre chiang viau ngim ti ti le chopa chu a bial pa em ni ti te chu an zona ani le ta a chuti rwal chuan nei chu kumsom pasri mi chau ani a chutakara zirlai no pangmai ni in anu le apa ti phe chuan an fanu hian ngai zong ani lo ba ka kum upalam hmelshiat anei vak lo ti tin a thlawang chu an lo hau ve me buka chumi ni wang chuan police chuan chopa chu hria chhuak ngai tumin chulai building a na thok tu te ho te chu thu zo fia an tum le ta te chuan building a an ga chu thu zo fia na niin chuta a soida na chuan chulai building chu nei kalpui pa ta ani ti le chulai hmuna chuan a chung tenin an chen thote alo soida a chu mai po ni lovin ga chuan nei ne na aruka anin kop thote nen lamin police chu alo shil ta veka atoi zonga soi chuan nei kalpui pa kumsom thuma tanga kumsom ni borvel chu aruka nei kopui alo ni reng ti na ni chu te chuan police na ngun thluk le swala an chui chen nu a chuan chopa chu thadui khan kumsom thum pariat mi Thaibin province atanga lo chur chhuak ani ti chu an che theita a ma se he thil an chui chhuat nu a hian police chuan mak an ti hle maya a chan chu ama en chuan chutiang pui khoina a thlentir an rin phak lo wang te po ani ma na chandang lia chuan khana chu mi pa in vong tak le in chein lama po zaum taka in chei thin mi ni in mi poimo le chalang tak mai ani nge nge a tin asum do na lama la a hlo tlingin ama pola club te anei ba ka sumpu aseng himen ala lut nim hle maya chu mai ani lo thian ho sa tak tak le thil ti the tak tak po anga hle pok ani amai ro chu chu aya makle sa chu nopui nei lai reng ani tel hi ni ome chutakara anupui la chu mingil nei tak le mi sepmil thatak ni in mi ho sa tak chung kwa mi ani nge nge a ani nen hian fa pathum nei tu in chung ko hlim tak po an ang ve via mai pon lama tanga alanda na chuan khana chu engkim nei tu ni in a hmel le apian in te chuan a thalam pol takani a chu mai ba ka sum le paila anga in chung kwa dom tak anei boka ma se chutiang khopa nom sami pa chuan engwangin nge kumsom pasari mi thu boya chuan in rolna ani ve the ti chu mi puite zo na lian tak ni in mi puite chuan mak an ti em emaya hei wang tak hian nei khe chu a boy chor to tak zet ani ber chutakara thil mak le tak mai chu khana hi nei pa nen thian thatak an lo ni le zel buk nen heng thil song song an shat nu a hian to te mai po chu an ril ru a boy ta hle maya chu mai ni lo khana chu nei a hian kumsom ni pakhat lai upa in chutakara a thian pa fanu ani boka chu zong aya mak chu kumsom thum lai upa chuan nupui fanaw nei to in mi te mak te chu a thleng ta hle ani na taka chuan anin kar chu zerte tu le zerlai no pang ang vel ni omani a nei tan chuan khana chu apate ang rwal vel ti na ni chu ma se engthil che ange anin kara chuan omang le khazana khan engthil che nge thleng ti chu mi poite chuan an nge ven chhota a heta hian nei chung te chau ni lo police lam theng chuan mak te chu an hlo em ema oi har sa po anti viau hlom re ga ni te chuan police chuan anin kar chu a thalo hle ani lo vek po in thil thup lian tak omani chu an ring ta hle maya chumi wan chuan khana chu kalchila mai chana thu zo fia chu an tum le ta a ma se thu zo fia to ma police te an vakal chuan khana chu motor reng reng om lo ba ka chin shiat lovin alo om dei maya chutakara a phone chu lo switch off te in a chung te la chuan a om na chin reng chu an lo shimi alo boka nima sila police te chuan nei tha ani zana tang khan khana chu motor a om lawa apil bo ve makani ti te chu hri chuak le in chin shiat lawa a om lai le nei thi zan inang te chuan in somna ani chuan ring ta hle maya hemi ni wang hian police chuan an beng chu ngun le zwala chi in khana chu an rin hlel ber ani lo thei talawa le chuan rampuma khana zong tur hian thu chu asiamin khana hmu an chuan man turin emo aranglama police te hriatir va turin thu chho an siam chui le ta ani le chuan october ni som pali tlai lam ani a
police chuan an hnu chhuina konga thil poimo tak tor chu hmu chhuakin chuta chuan mi tu emoka tang hian khana chu hanoi chhuasan hnuwa an khwa thaibina injuak pakhata abi ro te chu an theta hlova chu vele rangtakin police chuan an khoshwai tu tinena tangkopin abi rukna injuak chu an bahwalta a chulai hmuna chuan zandar som pakhat vela man fotum nge chuan phim khur taka vein nongdama an man du awang hian an uluk hle maya achan chu nongdama an man thei chuan nei a tha chante an zo fia thei an rin ba ka apoi khoina pokhan midang tel an vele velaute ama tan puitu an umem ti te thlenga an shat awangin nongdama man chu an thil tum berani a ma se ol sam taka atong choiro an jing lo thung amai ro chu khana chu in chunglam tang chuan in kalnan thlatin kongka po chu a hong du tari reng lo maya chutia atan thlata wang chuan police chuan kong khar chu ti chetangi nge in chu alo re hle ba ka eng chhite in alo enga chumi nuwa police chu rang taka in sem darin room tin rem te chu an lo chhuata a te chuan atopa chuan police officer chuan thil engi mo khom hnoya chuan azukmu fu ta hlau mai chu khom hnoya chuan khana chu thatche zoi zeta lo omin chemte hian in vi alo tu meka ma se alo in vit man ni ngei turani thisen chu chhuata chuan lo luangin alan dan maya chuan amali ama chuan man ani lo nan anuna lak atum lo ni a ma se wani khlak takin police chuan khana chu khom hnoi tang chuan potchhuak ngalin achem ken chu an lak sak nuwa rang takin damlo in an panpui tak ngala chuta chuan khana chu zai ngal ni in an zai zo nuwa chuan wani khlak takin adam khochhuak thei da shama chumi nuwa police chuan atlan chet lo nan ngun takin an thli thlai tareng ani ti chuan a hnuwa police chuan zona zot ngalin atira chuan achang thudu lo via maya amai ro chu voi tam tak an zo hnuwa chuan khana chuan nei chu ama tha nge ni thu chu ain pawng tangi ngi a chuta a soidana chuan kumsang ni somni pathum kumtir lama khan anin zui tan thole kumchan ve don lai chu anin ngai zon thu soya heiba ka hian a tha chan chu sumwang ani thu soin nei chuan poisa makdoi somnga lai mai chu puk sakin alo pe du lo alo ni a ye chuan chu thilawang chuan a thin rim in sum zo lo chuan nei chu a tha tak thu soya heiba ka hian a soi zel danin nei taksa chu a chandar hnuwa reji bara apoi khoi thupna na apai thak thu soi boka ma se police chuan thil makti de ulanein thil in thup ala om nge chu an ring tlat maya a chan chu engtin nge kum som thomi paho satakin makdoi somnga awang mai maya me che kum som pasari minuna chu alak sak thei ti le engtin nge ataksa de chu rong taka angai sak thei ti chu an che thiam lo hle ani ye chuan khana thu sei chu thlit fim har an ti in tu ma in apoi khoilai la chu an hu der si lo chuti lai me kin nei la chu aboral to box rin thudik chu ol sam taka zon chwa po har don hle ni na lang ye chuan chu poi khoina le thil thleng ve chu TV ati chwa ani nuwa phre chuan mi te chuan an soi zui na sa hle maya chuta chuan a then chuan khana le nei te chu anin nge zon tak tak chu ring lavin khana chuan ngai zong in a chilanga ma se nein alo narawanga a thin rim in sum zo lo chuan a thata ani te an lo ring hlama chuti lai mekin a then ve thung chuan nei chuan in then a rotanga ma se khana chuan then du lovin anin thena chu a pom lawanga chumi hnuwa a thata ani te an lo ring ve boka chutiang chuan he pui khoina hian ngei dan sang sang lo piang chhuakin mi puite chuan tual thanara phlak tak pialam ani an ringa khana chu paho satak ani mai ba ka nupui fanau nei lai ani nen chutiang din mun si engtin nge thlare lo te chungin kumsom pasari mi lek chu alo controla alo kher thluk thei ti te chu mi te makti tak ani pok ani hemi wang tak hian khana chuan enge muni tak thop ala nei ani lo ve po in to emoni in jan puin an til ve te ani an jing hlama chu poi khoina thleng chu a mor an bok to emo an ti lai chuan thu cheng tak ero chu hria tur ala om lo thunga te chuan khana chuan police nge na chuan nei chu october ni soma a tha thu soin sangaman tu te no pa ina nei ruang an hmu ma ni thuma ti na ni chu tin a tha sana khan khana no pui le a fa te kha ina om lavin ama chau khana om boka chu chu remchang ala in nei chu dinner e puya soma heta hian hanoya fancy restaurant a chong kalpuin atira chuan an hun man chu ano mai pe alama an ti ti po asang khain an mot po ain on le maya te chuan dinner anei zo nuwa chuan khana chuan nei chu thla hol in nei na chuan no panun chu an hung chui ngal ta boka
ma se sum lampang an soi kai che chu tum lo dewa borak chu ron in thak dang lam tak ngalin khana chuan nei chu a puisa phuk te rol va tur chuan a hrilta a ma se nei chuan tlang taka shirin poisa ani lo thole a rol don lo thu chuan a changta a ye chuan chuta a chan dan che chuan khana chu ti thin ur la thutin anin hauship mai ba ka anin swal ti ti chu ani ta dera chutian chuan an boina chuan zwalam apan chela wang chuan khana thin rim in sum zo lo chuan nei o ma tak chuan vi chuin na tak le rang taka a be wang chuan nei tan po hian chet lak nak man om lawa a vit na bok nian na po to rei man lavin chuata chuan atlok nuwa chople chilin athi chui ngalta ani ma se mi te chuan thil engkim chu felfai taka ro man sa ani an rin thu an soili a nima sila khana chu ron in sei fial in a thin rim lo ta wanga ain control man lo ani thu chu aron soili a amai ro chu chung thu chu ron sei fia ma se atha zoa nei rong chandara luya apoya wang khan atwal tha chu thil thleng palni lovin ro man lok chu a angreng boka de chuan nei a vi zo nuwa khan ai chem shem jok chu walal in nei taksa chu bathroom lama chuan a hnu phei hnuwa a hnu ma vel de chu ati fai beka chumi hnuwa uluk taka a taksa chu sadar le in alu te a ke te a kotle a taksa peng dang de chu bombar pakhata chuan a khunga chumi hnuwa thil charna bomin bom chu char kwal vekin film khur le uluk takin a che na hnu chu ati fai le beka a chan chu tu ma ina fin fiana le rin hlela tur an hmulo nan chu rum chu pangai taka lantir atum bang ani de chuan atuk zinga taxi kobin driver ni na chuan khana chuan box bar lian chu in chunga tanga lak thlak pui a soma heta an thil zon thalai hi cctv chuan no record vekin chu police te pu in an hu chin atan an man tang kai pha hli ngi ani de chuan pui khoina thlenna khan han let le ta ila taxi driver khan box chunga khan engi omti kha ashimi alawa khanan tran puina adilang khan boxu in noi lama chuan an choi thlak nuwa thingrem chunga chuan an khung zuita a de chuan khana chuan driver chu ngoi renga ready warlam pan pui tura thu pil in a soina mun chu an ba po mai lo ba ka ready war po thlatur po hian step te kal thak anga ya de chuan an thlen nuwa khana chuan driver puina chulal in boxu an zon thlak le lai po chuan driver chuan engi achung om chu an ri chuang haulowa de chuan chutia anin pui zo nuwa chuan driver chu kal le mai in chumi nuwa khana chuan nei taksa chu ti botum chuan ready wara chuan a pai thata liam liama a taksa dang chu tuipui kama tiu zo la te chuan phum bokin chu a tir lama sakhaman tu te nu pa ina an hmu khani a anni nu pa khan thawina a hmun ma vel alo bom awang khan an ring hlelin an enfia alo ni hemi nuwa hian khana chuan a pui khoi chu a chin fel nuwa a tira taxi driver chu kawli in a in thla ho tir le a in a thlen nuwa po hian ala so mai lo atwal thana khan ril nilna awm lo nan film khur theyang berin chin fel angaya chungta chu ching fel nga chung sungin evidence om the song song po chu ti bovek atum ta a tin poi khoi tu ani ti an shat lo nan engkim chu da botumin nei thil poi mo haule a phone pani te chu alak sak vek boka de chuan khala chu a baika in khal chok le in hanoi khwa a thunglung bridge lama in khat pheya chulai hmuna chuan nei phone chu paisakin chutia a pai bo chuan phone chu a chianga chuidon poni se engma hria chhuator aw marin lo wang ani bok ani heiba ka hian nei parse a phe khok bel de chu an kho then oma manchoya ri lo tia ta na apartment lo thia chuan da bikin athil pui mo hote po chu mun sang sanga chuan ada dar sakbek buka ani na taka chuan chu thil chuan no chui chu ati har sa zor do na a hriat wang ani a tin a chan dang lia chuan police ten thudik an hai chhuan to ti khotlai na na aro manna ni buka chutian chuan chung thil zong zong chu khana chuan ro man lok le tum nei sa a ti vekin he athil tia hian in thiam lo na nei om po in alang lo boka chu mai ba ka he athil ti hi avoi khana mai po ang lo hial mai ton malama po poi lo khoyen alo thu bo fo ani de an ring ta hiala a chan po rin hel theina le fin fian om the ang zong zong chu voi le khata olok le film pro taka a thai bo zel chin wang hi ni a ma se ti sol pakha chu alo nei ve tlat mai eng ang po in mi hian thil so chu thu bo tu ma se thu plen the reng bik ni rawin eng tik ni imo chuan ala lang chuak le zel thowa de chuan ready wara taksa peng sang sang an mu chwa khan police tan hu chuina chu ati ol sam phain an chui chian le zel nu a phe ka chuan til tam tak an chui chuak ta a eti hun hi nei a tha tanga ni thumni khani in
khana po chu a hlau thong te em em a ni hni liam ta khan nei taksa chu phumbo to ma se khana chuan hlau thon na le thlapa na chu la nei reng thawin alungai hle boka eta a hlau thon le na deuh pakhat ni lang chu nei taksa a phum na kha rong tho ruk nan chuan a thuk tok lo ni a hria in ro a sur emo tuilianina a ron hno chuan a ron lan chwa me chu hlawin a taksa chu midang ten ol sam takin an ron hnumayang a tia ngei to chuan a om anuam lo hlemaya chumi wan chuan chulai hmuna letlia engkim chu phim khur le zwala boipu chu aril ruk le ta a te chuan aru ka zana kala tu maina an hmu thelo huna nei taksa a phum na chu tu ma hmu thelo tura simena plaster zo zo tum le in chulai hmuna chuan chhona chuan a zukala ma se a chhevela chuan mi pui tam tak an oma wang chuan arukin engma ti thei si lo chumi wan chuan aruk thei ang bera let le in ko thim hnuwa let le aril ruk ta a te chuan october ni som pathum aron in her choka jingkar ma taka khana chu red river lama chuan let le in uluk tak le film khru tak chuan nei taksa a phumna chuan cement chu a chulei kwalta a chutia nei ruang a thupo lai te chuan in thiam no na pakhat ma anei lo ba ka ti tha a in ti in tu ma in apoi khoi chu an chui chho po a ring lo hela ma se darkar som nu chuan sakhaman tu te nu pa chuan khanan mo chwa thelo tura ruang a phumbo chu mu chwakin chumini atang chuan hanoi kha chuan chu tol thana khe chuan soi soi chu a hlo to em em a chumai ba ka chumi zan vek chuan khana chuan thil om dan news a an pon mek lai chuan aina tv ma thuwa lo en vering in mi puite chuan thudik chu an hriat wat arin ba ka an man chok wat donin ain chita a chumi ni wan chuan rang taka a thomhno te pekfelin hanoi khwa chu rang takin basin a chwa santanal nala heta hian alo chena thin Thaibin province a ain rak luya chuan abiru zuita alo ni le chuan khana chuan aum na hmun re le fal taka wang chuan hun engma chen chu abiruk thei ain jing dewa ma se ni re lo te a chuan tu ti emoka tangin police sen khana omna chin an hria ta ka chuan tlan chiana to dang nei hek talo le a hnu a chuan police chuan an man tangi nge ani kha om che bera chuan khana khan engkim ro mana fil fai tak siama kalpuin nei taksa a chandar me ba ka arwang chu tu ma hmu thelo tura khan ada pawa man chwa ani lo nan ai hluya alo bi rok na song song da chuan aro man ngei ani ti chu aron nem nge ta boka chu mai ba ka apoi khoi kha thoplen thei ani aringa ma se atopa chuan thudik chu alo lang chuak le tangi nge ani ti chuan twal thana a thlena tanga ni rok nuwa chuan hanoi police chuan meeting nein mi poiti hriata poi khoina chungchang thuthar chu an tlang zar dan tur an soi khoma heta hian vietnamese dana chuan to emo in twala tha chuan kumsom pahni atanga kumsom ni in kar chu an tang thei ti in siakin twal thatu chu rong taka a che chuan shemna chu dam chunga lungin tan emo thitura an chung tho in rel sak emo ani theiboka le chuan he thil thleng hi twal thana saklia ani mai lawa thil rap thlak tak ba ka mishing taksa in za sak lona ani boka chutiang chuan he thil thleng hian khovel pumpui mei chu abar khai chiangin mi te ti ti tuiber ani hial nge ngi a chu mai ba ka hanoi kho a lawyer thabre zinga pakhat phei chuan he twal thana thleng hi kum ingi moliam ta chunga larap thlak ber ani hial thu asoi boka tin poi khoina chu arap thlak ema wangle anun ron thlak ema wang chuan khomi te po chu anral chi in poi khoi to chu ana theiang bera shim an phutla thote an soi bok ani ti chuan hanoi lawyer chuan khana chu chan pahni neya shem thei ani thu soin chuta chuan twal tha thu boile mithi taksa za lo taka boy som ani awangin shemna na satak ato thei thu soya chumai po ni lovin khana chu thitura shemna pek thei ani thote asoi boka ti chuan kota hunrei tak trial an nei hnuwa september ni somthum komsa ni somni palia khan an thurel thluk ma sakber na chu an de chokta a chuta chuan khana kumsom thum po komi chu twala tha wanga thitura achung thurel sak ani ba ka ruk ruk thu boy ortel tir ni in kumnga dang tang tura a shemna chu ti bel sak ani ta boka chung song song khai khom nan chuan khana chu thiturin achung thu anrel thuta ti na ni chu mai la ni lo cheng makta doi zathum somthum pali lai mai chu zangna domna atan an choi tir tel nge nge bok ani heba ka hian khana chu US dollar sing kha sanga lai mai chu nei chung te hena petura thupek ni in chuta chuan he pui khoina rap thlak tak le na tak mai hi a hmor bokin an lo ti fel don ta a
nei chuan ro rel dik tak chu mu thein mi puite po chuan thil sual chu thuplen thei tak tak ani lo ani ti le alang chuak le zel ani ti te chu an ri chuak thar le ta a le chuan vo ini thleng hian Vietnam mi puite chuan he tual thana hi la hre ringin nei thina hian an ngei to na chu a hruai kwal na sa hle boka ma se mi puite makti em le swal na chu nei le khanate in ngei zona chungchang tho chon i ome khana soidana khan anin kar chu a thain an lim ema ma se suma wang mai mai in hauna na sa tak chu ron chuakin khana chau chuan chung riu mar so thudik ani nge ni lo dia chu ama chawin sia tu ma chuan an ngi zon hun le anin ton dan hi an shelo bok ani ma se police lam chuan thui zelin CCTV footage atanga alandana chuan an pani hian tual thana thlen ma dei to khan hunrei tak chung zo an lo in zui to ti an ri chuak le ta a hei mai ba ka building guard le police te po hian nei tha ani zana khan an pani hian apartment lama an le hle ngei ni ti chu chiang taka mu chuakin chuta an landana chuan nuam an ti dun hmel ba ka anin hnim thai thale maya ma se kha zana chang khan ne chu motor om zui tak lo awangin anin kara khan omem ti chu nem hne thei tu to chu om thei lo thung ma se ne chu a interview na hluya an kom na te chu mu chuak le in chuta an kom na chuan hmangai na le in ngai zona konga angai dan te chu an sota chuta chuan ne chuan beauty contest a tel na song hian an nun phung le nun dan thlak nan chau an tel lawa mipa ina thil pek an pek hian an hmangai na an lan chhuatir dan ani ti te in an zona sang sang te chu alo chang ani oma hei ba ka hian dik tak le tlang takin zona chu chang zelin mi ten dik lo takin te lo se adu thule in ngai zona lama ngat phei chuan in za ton na le in tluklang dewa om ton adu thute asoi boka ma se heta a chana hian mangai na le sum chu ain zom tlat ani ti apom zia chu ron lan tirin angai dana chuan thil pek in pek emo poisa in pek hi mangai na lan chhuatir dan ni in angai kit mi a atan chuan khang cheng mak to doi somnga kha thil pek hlu tak angmai ani boka ma se khana ngaya ero kha chuan mangai na ni lovin sum don angmaya inrem siam na angle ka chau khan alo ngai ti na ni chu te chuan nei chu ala no pangin ton shiat po ala nei tlem im ema upalam le mi hausa tak ne na in kop chu a boi thlak zia chu a tha thiam phami ulo ni na lang in mangai na hi sum ne na ain pol che hian ada na dangin la a hnaya tum lo dan de wa chet lak mai po olin poina sa tak po a thlen the hial ome te chuan ne chunga thil thleng hi poi khoina satlia ani mai lawa me chia la no pang tak tak de inzirna tur po ti la asol om lave chutian chuan to te mai po hian mangai ni chu kan du chewa ma se chu aya poi mo sok chu fing tak oma in ngai zona phe chuan ramri kan kham thiam angaya tin mishing te hian inzirna tur hi kan nga ema mangai na dik tak le mishing tho noya in da tum na hi thil sang hlak ni in ngil nei na le rilru ina asuk thlek sakna po hi adang lam ve ve bokani atop na beratan chuan mi to emo chu alo puitlin to awangin le alo dai zaw to awang rengotin pong porin ngo tur ani lawa keima ani tan an hla theyangem ti en fiak ma sakhi a tol hle ome chuti lo chu nei ang hian kannu na hial puin atwar thei ti kha shetlang chewila a thawme ole khati song kha don tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chau don ya